tun tum chu chanchin thak lok khom te lok te ang amma sabeka chuan chong te a chakmanuin chempuin apasal asa thlum ti nia he thu hi Mizoram special report atanga lak niin lungle chanchin thak mi hi kan han chiar chun zo mange voin chawhmalam khan chong te sia pu bipin kumar chakma kumsum li panga chu anupui pi lokhi mala kumsum thum pariat chuan anin chunga chempuin asa thlum thudon danin pu bipin kumar te hi sum silui kho chuak an nia chong te sia in le lo nein an in chu midang an lu atira mi in luain an chung kuain zu asen chi le biar an tia asen cha an tia typing mistake ani me thei zu zuarin chong te sia tho hian an cheng ani an fapa mehoi chakma kumsum ni panga chu phaya le kha zirin a oma tun hnaya silchak zula turin an ma ni pickup mangin pu bipin kumar hekala silchak hian tu ti hriat lo ten an kidnapa a poisa le zu te pon lak sak vek nin pu bipin kumar chuan a chung te hnen a soita ni silchak tang chuan a fapa nen ron ho chhodunin voin khan chong te sian thlenga anin lua an lu hlim hluta he tual thana ya thleng chop chil mai nia an rin thu don na chuan a soi thil thlen hun hi chawhma dang ko le dar somin kar vel nin an soi pu bipin kumar chawhma te in lua hi leichuat ring achung rangwa ni in room thuma thwen ani room tin chu chung ko khan thawin an lua ni picture fei lem rong hring ko hi pu bipin kumar chawhma te chung ko lua ania asena ko hi mei thai dor te le ei chop zuarin alua thunga bang dan maya anni wangin thom ri hriat theile a pilokhi mala in apasal chempuin ena abei thom hriain mei thai hi pona tlan chuaka thenom khowenga hril ngala thenom ron tlan khom te chuan in chung lon han tuma pu bipin kumar nu pui lokhi mala le afapa me hewai chakma te chuan tu ma in chunga ron lu lo turin midang te chuan lo wawa police an khila police an thleng thuaya in chunga chuan lutin pi lokhi mala chem ken lai chun chu sak theita ni police an thlen hian pu bipin kumar hi alo thi fel to ni in thu don ania lunglei FSL lampo an thleng thlathuaya evidence ta thil tul turte la khomin en fi ngai ang ten en fi ngal bokani pi lokhi mala hi nulian le pian thatak ania pu bipin kumar hi chu chera sapan ve tak nin thu don na chuan soya engwang he tianga pasal chu frame phei mang lo be ta mai nge ti ro chiang ta ka hriat ani ri lo na chungin poisa mi suan an lak sak nia soi chung chang angai danin mu lo wang ani thlen kha chuan an ring ani a ron tia ti chuan a thala khi tuna kan mu ang hi ani ya he thil thleng hi mi zo te zinga thleng chu ni chi lawa ma ro chu a khap thla khop maya bulpui be kha chuan zu zole ti kai noi vel wang ani ti kha alanga apoi khop mai empon he se mizo wan ni che lo hi chuanin mizoram chunga hian borok hi a ri zui ngem ti kha khriat ni dam lo hi chu tian e he kan tia a re da mai tu ngai ta la chu wang chuan news dang kan lo enang he video to hi lo en lukela heta hianin an ron tak lan dan chuan mual khang lam bike rok ching an man an tia ke ma omidang chuanin von kan lip nge nge yang ti vel le khang ne khoma kan ron sui du zo chu mual khang lam bike rok ching ti caption hi ron siama a video hi kan en photanga kan ngai thanga tong kam te po hi angai thanga no mo te mai thian minute khat don ni lo en lok teang kape lo kal ro bike ro ching a bike ro kan mana he dan police la lam thani kai tin dai so na sa re bai heng ho hi dia khal don ne kan bike man to tak lo ruzia thin tu te su zong chia hi mo ti chu la sa so ru de tan ro na de ti lei the di bi si la wa dan hoi len kan nia si bi ro ne chuan sara din len ka group member ro zong khan lo mu ro he pa hi khoi koi apo aron chua le lo mu ni chuan ni lo khoi zel don nia e ta yo chu neng lai na ron mak ala rom du lo project na yo na so to yo ber chu kala thatang chu te la tinga mani ao pa he no sar mu je bachao atong kham vai tong ne kan khathiam ve chi lo ma ko ju kha a ron let tu chuanin tong kama khan la zam lo view a ron te vai tong kan thiam lo lo ma ya vai tong thiam deu khana dikem ti kha lo en non lo la comment na ma te lo soiula a tho me an fak om phian mai garin ai na mel hi khi la hin deu pial maya mun thon kata an man chani sen chong ki tiang him deu pel hi chon om lo ve chu wang jom police te
an ngak ni na langa an poni se an fa kom vio mai mul khang lam tin an se ya dik tu ngai tiang thil dang te tiang s thon ham te hi a te tun a Miss Universe India sang hi som ni program finale a zai tu rin a kal don an kon tia chu chu an kon da de tok mai he chu chu khoi mun angen nei tu ti kha Jaipur Miss Universe India kha Miss Universe India tel Mizoram atanga ai o tel te po kha an kon ta kha ang poni sa kasi tumzo ko chu S1 ham te po hi program nei lovina omme me mo kan lo tiang he program pe mo tuk tak mai a zaina tu kala nei zel ni ti kha kan kon tak lam pakha chu ni pho ko se ole kha mi chin zong kha tun tuma news kan lo la khom thei chu ni ta se kha mi pali chin te chau kha de phot tai la chuan in tun hei chakma in tha thi vela tlat maya hei hi kan kon ti chan deu be pakhat kha ne ya update le ngamo deu te omne chon le han zui tu te omne chon kan lo zui chho zel lo neดูตกทอดเตียงข้ามีชิ้นสงค่ะเดี๋ยวนี้เขาชอบลัดไหมเชลวันนี้แล้วก็ดูลาที่สวยเทียมที่มิโซรัมเวลาที่นุลานี่ค่ะนุลาเนี่ยชัวสนิมตาลุตุนังสุตุกินชิงอาเฮียนนุลาเบริลีฮีนุปุยะกันในตานี่ที่ตะกัวเนี่ยนั่นปกติอโลกัลเพยอามิงจุสิสิเลียนี่ะจุดที่อโลกัลเพยได้ชวนอาป้ามาก็จะโลกัลินอโลเจลเบต้าอันที่นี่ไม่ติดเลยหันติชวนเฮลัยมุนายยันนั่นนังอินไหนทว่ามาสมินไงตัวเราแล้วไหมเกี่ยป้าฮิกลตรามิงกับที่ช่วยปนิฮีป่วยสามีเป็นข้าวหันติชวนอีป่วยสาสองจงจูเล็ดรักใส่พังจูตัวเนียงจูอันโลตียป่วยสากันในบิ๊กเราอันติชวนอาทิตย์นั้นก็ครบไหมmiah chuan a kan beng ngal ta thok mai a ngawngah chuan a kan rek zui ta boka ti chuan la sisilei chu a hlau thawng ta khop mai a pa chuan nang hi ka fanui ni a nun na petu che po ke ma hi ka ni chu ti chung chuan mila hnil nga mangmo tin a vau beta chu tia mang ang ta kaum lai chuan phone call lo ka ya a pa chuan phone call chuan han ngai sakta phone atang chuan if anu chu la thiang lim mo antia if anu chu la thiang lim ani chuan tu na tanga ni thoma dilam na hun an ran dona chu ta chun lo keng la ti chuan kan ngai tu don nia an lo ti te rang mai ka fanu te chun na nia tu ma na lo khoi ngai lo in du to sam za na niang ti na sui ta ni ti chuan a fanu na na chuan a valet le a tu na tanga ni ngai lo te ka lo let le nga chumi tan chun ro in bua se don nia atita ole biakin chung lampang alo langa sisile chu pathian hena chuan a thong traya khongai takin kapa mi sual takla ka tang hian men chan him turin katil se ni tin alo thong trai ngong khop mai chutilai chuan biakin a chuan mi sual pakhat niom tak mai hi on luta aming chu Alessio Vitali ani chupa chu on kal phei zelin sisile thong trai na zona chun on kala aka chu on hupa silai chuan atin tamai beng cheng siam me song che i awe chon ka ka phlum hal don che nia a kon ti ta lau tak chuan sisilei chu a kon ding chuaka ti chuan Alessio chu a han ena a pum chu a lo liam na sukhop mai chu ta le i pum kha a thina sol tu ni kha an tia ti chuan a puan var chu han pot thera a pum thilai chu a han nema ti hian lo mo dam doi ka vala nge an tia chu ta le sia chuan thi i lau le vem nia an ti chuan lawe ma se ka thi don tho tho ni chuan mang ang taka au chiam sia mai chuan midang trampui chunga thi ka thlang zo ani atita chu ti dam doi ten hei zo ton ho chuan ale sia chuan i thil ti hi kha chiang lo ni medik lo tak i trampui ani chu chu na ki nei la khedon an ti chuan ka khwelom Mr. Vitali ka khwe chelom
Sicily muna mi te chuan tungai ni ti hi an khwevek lom an ti chuan Alessio Vitali chuan ani chuan en wang nge heting hem in trompuya ati kampathian chuan mi zong hi chan him theilo anei lova chu wang chuan ke pon mi zong hi en phong lovin ka trompuya ngai lom tin a soita ni chu thu a sei zo ton hu chuan Alessio Vitali chu angoi deuh wang maya heti lai hian pon lama chuan Alessio Vitali naute ho chu an lo thleng ve ta thap maya ti chuan ka tong chuan kon chuakin bekin chung lama chuan an kon luta boss poi kan til tuk kan kon tlai deuh hlekani a han tia anin thiam lo khop mai in tlai lo ve a hun taka in lo thleng zo ani ye ati chuan thian nu tungei ming le a han tia sister Cecilia kani ye an ti chuan huluk deuh chuan han ena voina tong chuan sister Cecilia ni ravin Cecilia ini to zogang an tia a thuak lai chu an pot naya ka thu soi chu do phang don nia tin a thui chu a po thlak sak ta dai mai ti chuan le anaute ho nena chuan kalin pon lama chuan an chuak ta ne Cecilia chuan an chua pa chuan lalpan ngai tam cheu ko se tin an tung trai zuya chuta helaya Vitali naw hian sonan so kan ching fel don lovem nia an ti chuan kan ta mi hlom an reinem ama sun ven hima mamo zo lom tin pon lama chuan an chuak ta ne ole na kina chuan Cecilia chu veranda hian a kon kal pheya ati tur pa ngai ti tur kan kon kal pheya chu vele Vitali chu kan lang ta thut mai ama zo na chu na kon ding thuta an hanin suwa an hanin en ta wang maya chu ta Vitali chuan iwa man mo ve a nge nia kalolan le hun hilo ngak lel to em nia an ti chuan Mr. Vitali thada vino mangche kanom na mun hi biakin ani hi chulawa helai hmuna hian mi khual kon kalringot phal ni reinem phalna lak phatlo chuan a han tia ma se Vitali chuan na kon om na ya he Sicily mun chunga hi chuan kal theilo na eng mak ani reinem helai hmuna po hian ka du chuang ka kal theilom ati chu vele an sister pakhat chu on kalin